Rumliana YouTube channel thlir tute in zavaiin chibai vek ule. Vawiin hi August ni 30 kum 2023 nilaini ani e. Ole tun tum chu meidum lam atanga video kan don thar hi kan dah chhuak dawn ani. Nimin lama khan meiduma pu pa hlira in sarkar atanga in sak trampuina adon chu VC le MNF unit lam ten pot pengin midangin in an Saturday ang khan video a viral chiama. Hemi chungchanga heng khotlang hruai tu te bia in report tlang pui kan siam to a. Hemi chan le na video chiang zawk hi voin lama kan donga. Chu chu kan thliranga nimin lam video viralin kan chhunzawm leh dawn nia. Tichuan thu tlem azawng kan sawi zui tur a ngai la. Hre chiang duh te kan awm anih chuan vawiin lama kan post ah khanin Meidum Village Council Secretary kan kawmna leh tin Meiduma Branch YMA President Pu MS a kan biakna record te ngaihthlak theiin a awm e. Awle video thlir phawt teh ang. Awle hei hi tuna kan buaipui mek viral ta kha a ni a. Hei Pu Pa Hlira Eden Veng a pa Makondo in sak tanpuina a hminga lo kal dawng tawh ang a hei an sawi kha a ni a. In sak tanpuina hi a hming hian kan han inhai let a a la rawn kal miah lo va hei sawi thui vak pawh ka tum lo va a la rawn kal lo hrim hrim a. Tin joint committee in thu chhuak ina lo rel angin helai hianin in an nei thin a hei awi pang bulah hian tichuan joint committee in in sak sak tur an tih takah khanin hei a hmun hi rei deuh hlek tawh a JCB in joint committee in an laih sak a zawl duai tawh mai a tichuan saw lai sawn tuna an awmna saw hei joint committee ina hnatlanga hei an sak hei a ni a anmahni hian a hma lam a te zawk hi chu hei an lo sa ve an lo sak belh hei a ni an len lawn deuh avang an len loh deuh avangin tichuanin helaiah hianin hei a in leh lamah hianin chak joint committee ina kan dah sak hei hi tik thing a ni a tik thing kha kan tan a tichuanin kan zai a he char char angin he lampang hi kan chhuah a a phum tur hi tihian a tik mum ang hian a tlo zawk e an tih vangin tihianin kan han tih sak a kan ruahman sak a tichuan. Awle hei hi ka pula te in ania Meidum Eden Veng in sak tanpuina an hming hian a rawn thleng tawh a mahse an chan ai hi midangin an sa a ni chung vel chu nia an in hi chhe tawh lutuk mai a hei luh tlak pawh a ni tawh lo a chhung phei chu a awn saw a chhuat lai te pawh a sawi ve bui mek kaw heu huau mai a sawti chung sawn naupang te te fan nei a an leinat awm tak zet a a chung atang khian hei lei min in a hnawl leh nghal a mnf unit president in mi chan ai in sak tanpuina a chhuhsak a chutih lai chuan hei ti laiah in sak ngai ngawih ngawih mi harsa rethei tak ti mai ang dinhmunah va hmuh chitna ni lo se an awm a heng te hi pe zawk se mi chan ai an lak sak ro ro nih chuan tih kha kei ka ngaihdan a nia chu chu kan sawi duh a ka pula te in hi hei sak a hun tawh tak zet a an harsatna hi sorkar hian a hmu lo nge Meidum mnf unit te leh mnf VC te hianin an harsatna hi an hmu lo nge tih hi ka sawi duh a ni amaherawh chu hmuh hmaih theih niin ka hre lo a an khawngaih thlak hle a ni. Awle thlirtute tikhan video chu kan lo thlir zo ta a, engpawh ni sela kan tum lama kan luh tak tak hmain video hrang hrang te siamin report kan dah chhuak thin a, thu thar chanchin thar te pawh tin tunlai khawvela thil thleng kan phak ang tawk tawkin kan dah chhuak thin a. Hengah hian thu leh hla eng eng emaw kan siamin kan dah chhuak thin a, chu chu mi thenkhatin in ngaithei vak lo tih pawh kan hria a. Thuhma kan nei lo nia kan ngaih pawh hian thuhma nei angah min ngai deuh tlat thin hi a zia lo kan ti ve deuh hlek a. Report emaw thil kan siam te hi a khuhhawnna A hmawr hawnna khatiang chi kha neih ve ngaih chang a awm a ni tih hi min hriatsak thin turin kan duh cheu a. Chutih rual chuan report siam chungchangah hian professional kan ni lo tih lai hi min hriat chian sak hle turin kan duh tak zet zet cheu a. In duh khawp kan ngah loh kan tlin tawk lohna te thinlung taka min hrethiam hram hram thin turin kan dil tak zet zet cheu a ni. Chutih rual chuan theihtawp kan chhuah ve thin tih lai hi min pawm sak a, min hriat sak tur pawn kan sawm cheu a. Tichuan tawngkam thiam chungchang hi tawngkam intih thiam vel hi ka tum hran pah lem lo va, hetia ka tawng chhuah hian sawi tur hi a lo awm mai a, chu chu ka sawi mai thin a. Mi thenkhatin tawngkam thiam min lo ti a, thenkhatin tawngkam chhe dik i tum lutuk min lo ti tawk lah an awm ve tho a. Ni e, a dik ve reng a, tawng chhe dik loh lutuk khi thil awl tak a ni a, chu chu kan inveng ve hle thin tih lai te pawh min hriatsak tur hian kan sawm cheu a ni. Engpawh ni sela, tun tuma kan sawi duh chu kha video kan thlir tak ang leh vawiin lama khawtlang hruaitu te meidum lam kan biakna record kan dah chhuah tak te kha thlirin kan lo ngai thla kan en vek tawhin ka ring a. Tah chuan kan sawi duh chu hei kan ramah hian party hrang hrang kan nei party lian zual tunah hian pathum kan nei chho mek a, inthlan kan hmachhawn chho mek bawk dawn nen. Hetah hian party inelhna inbeihna pawh a na chho viau a, a eng party te pawn theih tawp chhuahin kan party kan chak theihna turin hma kan la a, mahni party kan infak mawi a, lehlam party te phehthlukna tur kawng theih tawp chhuahin kan dap theuh a ni. Amaherawh chu political party ah kan awm a, kan party chawisan kan tumna lamah erawh Pathian duh zawng te, mipui rintlak zawng ang hma kan lak hram hram hi kan tih mak maw Kristian kan nih anga kan bat niin ka hria a. Mi bumna hmanga vote a insawi tling ni lo hianin Pathian duh zawng ang taka Pathian malsawmna hriak hlawh chhuak khawpa tianga Vote te hmutu nih zawk hi a hlu hle in kan hria kha kha kan sawi a, kan ram Christian ram intia kan political party ten politics kan khelh dan leh mipui te a thu leh hla kan a mipui te hemi kawnga hruai kan tum dan chungchangah hian kan fimkhur a ngai hle in kan hria a, dawt pawh pawisa lova chet ang chi a awm leh zauh thin hi pawi ka ti a. Tun tumah pawh hianin khawtlang hruaitute tawngkam atang hian chuan thudik lo hul hual niin a lang a. A enga pawh chu ni sela, hemi report rawn siamtu, video rawn theh viral tu lam te hianin thu dik zawk nia an hriat te sawi duh an la nei nih chuan keini channel pawi engtik lai pawhin kan inhawng reng tih lai hi kan sawi a. Chutih rual erawh chuan he Rumliana YouTube channel hi political party te platform hrang hranga an dinna ang chi khatiang theh dahna leh tute party emaw chawisan tumna lam chi khami channel kha a ni lo tih kan han sawi duh a. Kan channel ah pawh hian political party thenkhat te thu leh hla dah chhuak tura ngen te pawh kan ni ve fo va, amaherawh chu khalam kha kan tum ber a ni lo va, a hun te rawn tep ter chho ah chuanin tih ngaih hun te pawh a la awm ve mahna le, chu erawh Pathian thu thu ni ta se. Tichuanin thu hran han sawi kai kan duh chu engatinge aw tih hi ka rilru a awm thin a. Mizo te hi social media kan hman leh kan khawih chungchangah hian eng rilru nge kan put zawh tak a, engatinge rilru kawi tak tak hi khawvelah hian Zoram khawvelah hian kan inphum fer fur tak mai aw ka ti thin a. Facebook a ni emaw WhatsApp, IG te pawh a ni, Telegram tin X te pawh a ni vek mai a, YouTube te pawh a ni e. Heng zawng zawngah hianin tawngkam kan hman thin te, kan chhehchhuah thin te hi a post tu te tin Helama hmalatu ang chi te tan pawh thlir nuam lo, ngaihthlak nuam lo, chhungkhat te tan pawha na vang vang a lo chhiar tur ang chi te thu leh hla hnutchhiah kan ching ta em em mai hi a zia lo hle maiin kan hria a. Ramah dan bawhchhiatna te emaw suahsualna lian tak tak a lo thlen chang ni khua pawh hianin a tharum thawhna ang chi a thleng a nih pawn chung ti tawp zawng tura Thu tha tak tak hnutchhi aiin phuba lakna emaw thisen chhuahtu nih chuan thisen chhuah let ve duh tawngkam ang chi te, tin a thu siamtu leh a post tu te inhmuh hniam deuh rakna tur ang chi tawngkam hetiang chi kan hnutchhiah hnem ta lutuk mai hi a zia lo ka tia engtik laiin nge Mizo te hian kan chin aw tih hi ka ngaihtuah thin. Chutah chuanin kan pi leh pu te hun atang pawn kan sawi fo thin chu hmeichhia an awmkhawm tawh chuanin Mi an rel ngei ngei kan ti thin a, mahse tun ang khawvelah chuan social media han luh chil ila, comments te emaw thu leh hla han thlirin han ngaithla ta ni ila. Tah chuan hmeichhia te hianin an rilru an inthup nge ka hre lova, Na tak taka comments leh tawngkam thlir chhiar ngaihthlak hrehawm pui pui hi an hnutchhiah tlem hle. Tawngkam lawk pui pui te tin hetah a titute a lo chhai chai chhuaktute tan pawh chhiar hrehawm tak tak hnutchhiah thin. Tawngkam hnehsawh u chuak lutuk ang chi kan nun hona atan pawha kan hman duh loh mite zinga kan khawsa kan chen lai pawh kan hman duh reng reng loh tur type chhuaka hmang chhuak thin te chu mipa kan ni tlangpui mai te hi Mizo mipa te kan in enfiah a hun ta a tul ta tak zet zet in ka hria a. Tichuan social media hi kan ram leh hnam kan nun hona kan society siam thatna tur tan hian hmanraw tangkai a hman theih a ni. Hetih mek lai hian social media kan hman dan leh comments kan pek dan te, kan tawngkam tam tak te erawh hi chu a nihna chuan siam thatna hna lampang ai mah chuanin thang leh thar ten kan nun dan an rawn zir a, social media tawngkam mawi lo uchuak lutuk kan hman an chhawn num an chhawm nun zel tur ang chi hi kan hnutchhiah hnem ta zawk niin kan hria a. Heti lai te hi veiawm ka ti ve hle mai a, tuna video denchhen hianin tlem azawng kan sawi belh ve ta ni sela. Tichuan a tawp bera ka sawi duh chu mihring kan ni a, Kristian kan ni a, Mizo kan ni bawk, kan zavai hian mihring tizaawmtu chu rinawmna a ni a. Rinawmna chuan dawt ngaihtheih loh te, dawt huat te, thu dik tan te a keng tel tlat a ni tih hi kan hriat a tul a. Dawt hmanga inchhek milian leh inchhek arbawm ni ai chuanin thu dik tana khawvelah hian hrehawm deuh mah ila thu dik vawn tlat chu Lal Isua min zirtir dan a ni tih pawh hi kan hriat thar thil tul niin ka hria. Awle, tun tum atan chuan duh tawk ta ila. Zanin inzavaiin thlirtu leh ngaithlatute tui taka mu a mang tha tak mang theuhtu leh naktuk khawvar eng mawia Pathian zah ngaihna hnuaia dam taka tho leh theuh turin duhsakna hlan chungin mang tha muttui u tiin ka thlah mai ang che u. Awle, inzavai chungah ka lawm e.